Tunlai khawvela ram hruaitu ni thei naupang ber te zinga mi Ibrahim Traore chanchin tun tumah chuan ka rawn content dawn a. Amah hi khawvel hmun hrang hrangah ngaisang tunga Africa ram tha lai te phei chuanin an ngaisang em em a tin Africa cho ni lo a Europe ah te hmun hrang hrangah khanin ama chanchin ngaihven hi an tam em em a ni. Tin keimahni channel tak ngil channel te tham em em ah pawh request kha a awm nual a. Amar chu chhui ngai kha a lo tam khawp mai a, tuna a dinhmun tak hre chiang tur chuan an ram Burkina Faso chanchin leh a hmain amah Ibrahim Traore hma hian mi pakhat pawimawh em em mai Thomas Sankara chanchin kha chhui fe a lo ngai a, chu chuanin a content pawi siam a ti harsa khawp mai a, chhui chhung a rei a ngaihtuah tur a ti tam a, chuvanga rawn content har em em pawh kan ni a, engpawh nise a chanchin Kha hmun thumah kan then ang a, pakhatna chuan an ram chanchin, Burkina Faso chanchin leh political inlum let dan kha kan sawi ang a, a dawtah chuan Thomas Sankara kha kan bur leh deuh hlek ang a, amah Ibrahim Traore hma khanin Thomas Sankara kha kan kalpui ngar ngar ang a, a dawtah chuanin amahah kan lut ang. Kha topic pathum kha a insul pel deuh ngar ngar chang kha a awm dawn a ni. Tawp thleng min en chak dawn nia. Need interference of western countries anymore. Africa unite! Africa unite! Tuna Burkina Faso kan tih tak hi a hma chuanin Upper Volta tih thin a ni a, kum sangkhat 19 chho khanin French hoin an awp tan a, tichuan 1960 thleng French thuneihna hnuaiah a awm a. 1960 ah chuan an lo independent ta a, hemi hma an independent hma hianin French ho hian nasa takin an rap bet nia sawi a ni a. Tah chuan 1960 kumah chuan inthlanna an nei a, tah chuan Maurice Yameogo an hotupa an president a rawn ni a. Amah hianin thuneihna pumhlum neih a tum a, chuvang chuanin party pakhat chauh ama kaihhruai chauh din phalna kha a siam a, party dang din reng reng kha a phal lo a. Tichuan. French thuneihna hnuaiah khan an la kun nasa em em a ni. Amah kha lal dang an lo chhuah lo a, thuneihna pumhlum a pek a nei avang khanin autocratic government ang kha, sorkar ang kha a siam a. Tah chuan mipuite an khawsak a nuam em em lo va, an sawisel nasa a. Ram mipui nawlpui an ri theih lai khan amah chu nuam sa takin luxury lifestyle kan tih ang nuam tawl khanin a leng kual vel a ni a. Tichuan, an ram mipuite chuan an ngai thei ta lo a, 1965 chawhnu lamah chuanin helna a rawn chhuak ta a, Yameogo chuanin state of emergency a puang hial a ni. Tah chuanin buaina khan reh lam a pan thei ta lo a, 1966 January ni thumah chuanin sipaiin an rawn paih thla ta a, hei hi sipai lal an neih hmasak ber a ni a, Lieutenant Colonel Sangole Lamizana, Lamizana, umm a thluk kha ka ti dik lo fo mai a, kha khanin thuneihna a rawn chang ta a, President kha house arrest in a dah a, tah chuan amah Lamizana khanin January ni sarihah President nihna a rawn chelh chho ta a. A duh ang khan ram kha kaihhruai an tum ve leh ta a. A tih hmasak ber pawlah chuanin an rama sipai hruaitu tha an rawn chhuah theih nan Military Academy tha deuh mai a rawn din thar a. Chutah chuanin Secondary School kal lai mek zinga ti tha pathum te kha khami Military School ah khanin full scholarship nen an luh theih nan chance a siam a. A school tharah khanin A free liau liau a zirna hun a hawn sak a. Chumi mi pathum thiam thei zingah chuan nichina kan sawi lawk Thomas Sankara kha a rawn lut ve ta a ni. Ani hi mi thil chik thil hrang hrang ngaihven em em a ni a. A hma chuanin sakhaw lam a tuipui viau a, amarawh chu Zirna chhunzawm zel nan an re thei si a, Military Academy ah khanin a thlawn leu leu a luhna chance a hmuh anih chuanin lehkha zir chhunzawm zel chance kha a nei a, vaneihthlak takin a tling ta a ni. Lamizana sorkar kha a hma Yamiogoa sorkar ang tho khanin an la harsa a, mipui khan hma an sawn em em lo a, chutih lai chuanin Thomas Sankara chuan an zirtirtute zingah thian amah ngainatu A chhar ta hlauh mai a, a hming chu Toure a ni a, hmanah footballer Toure hming ang nen khan spell a inang a nih chu. Toure-a nen khan an in thian tha a, Toure khanin Sankara dil chhutna te, a thil tui zawng te an chhut khanin school mai ni reng school pawn lamah te an inkawm zui chho ta a. Toure-a chuanin an ram siam thatna tura a idea. Mi a hrilh ngam loh ti mai ang, an sipai sorkar a ni, sipai sorkar hnuai chuan fimkhur te ngai a, tah chuan a rukin Thomas Sankara kha a hrilh ta a ni an ti a ni. Chutah chuan a sawi chu khawvel ram hrang hrang a bikin anmahni Africa bikah chuan imperialism kan tih hetah ram pawna mi ram chak zawk tena an rawn awp behna ang lak atanga tal chhuah kha an ni tan chuanin a pawimawh em em a ni tih kha a rilru chu a ni a, chu chuan Sankara a hneh em em a ni. Sangkhazukaw 70 December a lo ni a, Lamizana khanin sipai sorkar din ngawr ngawr kha chu tha ti bik lova parliamentary election neih a ni a, tah chuanin amah tho chu an thlang tling a, sipai ang ni lovin civilian angin president angin a awm ta a. A kaihhruai sorkar kha a tluang em em bik lo. Retheihna lak atang khan sorkar kha a fihlim em em bik lo a. Sangzakaw 73 phei chuan khua a kheng nasa, a ṭam a tla nasa em em a. Sorkar kha a buai a, democracy kha a tlu chhe leh ta chu ni ber a. Tichuan, Sangzakaw 74 February ni riatah chuanin amah vek, Lamizana vek khanin democracy sorkar kha a paihthla a, amah vek chu Prime Minister a inthlang leh a, ram buai, an ram chhung buai kha an hmet mit leh ren rawn a, amaherawh chu sipai sorkar kaihhruai kha mipui atangin leh ram dang atang te khan tha tih lohna in an nawr nasa em em a, United Nations atang te an nawr na nasa a, inthlanna kha buatsaih leh kha a tum ta leh a, amah khanin party mal ni lovin party dang te pawh din phalna kha an pass a. Tichuan Sakzawka 78 May ni 19 chuan election ah hnehna a chang leh a, an ram economy a an harsatna erawh chu a ching fel thei lo va, hnathawh tur hre lo mipui kha an tam em em a, mipui an ṭam a ni. Sangkazawka 74 a Lamizana-na democracy sorkar an paihthlak bawr vel lai khan Thomas Sankara bawk kha lut leh ta ila, ani chu Madagascar-ah Sangzawka 73 October khanin lehkha zir zawm turin a kal daih mai a, tah chuanin Lieutenant a rawn pass chhuak a. Madagascar ram kha mawi a ti em em a, an inrelbawlna te kha an ram a parvolta re thei em em leh Madagascar te kha an khaikhin vel a, rual awhna a ngah a, tin a lehkha zir zawhah pawh kum khat cham belh a dil hial a ni. A cham belh kumah khanin Madagascar ah pawh khan buaina a chhuak ve leh a, an ram sorkar inpaihthlak tumna a awm a. Chungah te pawh chuan a va tel leh lawp lawp a. Tichuan Sangha Zakua Sawmriatah chuan Lamizana sorkar kha mipuiin an kham thawkhat ta a, kum 14, 15 dawn ro a lo rel tawhna khan mipuiin an hne thawkhat ta a. Sorkar thlak duhna kha a lian ta em em a ni. November ni 25 Sangha Zakua Sawmriatah chuan sipai atang vekin Colonel Saye Zerbo leh Gabriel Some te khanin Lamizana sorkar kha an paihthla ve leh ta a. Sorkar thar a rawn piang ve leh ni an ram kha a stable lo em em a ni. Han che ve lak ta ila, sorkar ram hmasawn tur chuan stability kha a pawimawh em em a, hei hi an ram upper volta ah hianin an tlakchham em em a ni ta a ni. Thomas Sankara kha sorkar tharah pawh khan a hming a rawn ri lian viau mai a, hna a thawk tha em em a, kha vang khanin mi pawn an ngaihven a, sipai hung chhungah pawh khanin a lar chho a. Tichuan Sangkazawka 81 September ni 13 ah chuan sorkar thar Zerbo sorkar khanin Minister of Information atan a rawn ruat a. He hna hi a pawm lo lek lek a, a chhan chu hetah Military Headquarter lam te meng training hmun lamah khanin an ram sipai training mamawh te kha training a pe a, tah chuan force ngawr ngawr atan ni lovin mipuite tana tanpuitu an nih theihna te khatiang chi hrang hrang kha Thomas Sankara hian sipai a kaihhruai te kha zirtir nasa a. Chuvanga lar pawh chu ni reng a. Amaherawh chu Minister of Information a ruat an ni takah khan an pawm ve leh ta mai bawk a. A kalphung a rawn danglam khawp mai a. Hma mite ang lo takin office ina a ken tel car te kha a dawng duh lo va. Cycle in office a kal a, khatiang khan ama bik te khan style dang kha a nei tlat mai a ni. Amaherawh chu ram hruaitu ber a ni bik lo va, mipuiin amah chu lawm viau mahse a ram hruaitu ber chu Zerboa a la ni a. A ram chhung inrelbawlna a la fuh em em bik lo va, economy ah a thang em em lo bawk a. An ram chhungah khanin sorkarna paihthla duh kha boruak kha a rawn awm chho leh ta a ni. Khatia an ram chhung hmun hrang hranga helna a rawn chhuah a, buaina a rawn chhuah takah khan Minister of Information a nih angin Sankara khan naupang tein Sorkar leh khami helna siamtu student te, union leader an tih ho te inkarah khan palai hna an thawk zak zak a. Amaherawh chu an thawhna lamah khan sorkar lam kha. An tih tur an ti lo deuh zawk tlatin a hre ta a, tah chuanin banna a theh lut ta a. Mahse, sorkar lam khan a banna an pawm hauh lo mai a. Sangkhazaw 82 April ni 12 ah chuan sorkar hruaitu lu ho press conference ah khan radio ah live a an thusawi an pek chhuah mekna khan style tak maiin a ban thu a sawi bakah an ram hruaitute sawiselna kha A chhak chhuak ta hmiah hmiah mai ni. Tah chuan Sankara chu an ram hruaitute chuan a banna an pawm chiang nge ni, an man ta a, military camp hetah Didogu an tihah chuan an khung bo ta daih mai a. Tichuan Sangkhazakual 82 a ban kum vek November ni sarihah chuanin an rama sorkarna chelh mektu sipai sorkar Zerbo sorkar kha sipai vekin Colonel Some Yorian a khanin a paihthla ve leh ta a. Tah chuanin sorkar thar John Baptiste Ouedraogo, a hming hi lam an har deuh hlek a, ka lam sual deuh maithei a, khami khanin President nihna a rawn chelh ve leh ta a. Tah chuan Sankara kha lo la lar ngang mai a, ani pawh Ouedraogo khanin Prime Minister ah a rawn thlang ve leh a. Sorkarna kha Sangkhazuka 82 November thla kan tih kha maw, khata an han siam kha an thil thlir kha a inang chiah lo a ni. Ouedraogo khanin an ram khawpui atangin ro a rel a. Hmalakna hrang hrang an neih lai khan Sankara erawh chu a lar mai si a, mipuiin a thusawi an ngaithla nasa mai si a. Hmalakna hrang hrang mipui ngaihven zawng kha a nei nasa a, chutah chuanin an thil thlir kha inang ta lo a ni, an President leh Prime Minister kha. Sangkhazakual 83 ah chuanin Sankara kha an President khan a man tir leh ta a. Khatia man a nih veleh khan Sankara fans mipui zingah an lo tam tawh nasa mai si a. Helna a rawn chhuak lian leh ta em em mai a ni. An President Ouedraogo leh a hote khan Sankara kha tha an tum ta a, tah chuan Sankara chuan loh theih lovin hma a la ta a. August nili Sangkhazakual 83 ah chuan Blaise Compaore, Blaise Compaore hi a hma Sankara thianpa lun em em a ni a. Khami leh an thianpa pakhat Commander John Baptiste Lingani te nen tang hoin thianpa dang pakhat pawh an nei bawk a. Chung an pali chuanin sorkarna chu an paih thla a. Tah chuan sorkar thar an siam leh ta a, Sankara chu an hotupa tan an puang a. Hetah hian Thomas Sankara hi kum 33 mi chauh a ni, an ram hruaitu a nih hian. Tichuan Sankara chuanin a ram a hma hruaitu hmasa te ang lo takin a hmasa hruaitu te ho kha chuanin an capital ah an tawm a, ahh nuam an tawl a ni ber a, an hausakna an chen a, an mahni an hai vur a. Mahse ni chuan midang tih ang lo takin ram chhung hmun hrang hrangah a zin kual a, mipuite a kawm a, engtin nge tuna mipuite dinhmun hi kan chawi kan ang tih kha a ngaihtuah a. Tichuan, hei hi chhinchhiah tur aw. Sangkhachakual 84 August thla kum khat ro a relna ah chiah khanin an ram a parvawl ta kha Sankara hianin Burkina Faso tiin a hming a thlak ta a ni. Chutah a thlak chhan an zawhah chuan a parvawl ta kan nih hian min colonize tute French ram a sawi na aw. French ram thuhnuai kan kun reng na kha mipui rilruah a la lantir a. Chuvang chuanin hei hi nih reng thil tih chi ni lo va. Ram mipui Burkinabe mipui tena kan mil zawng ang khan Burkina Faso kan phuah a ni a ti a. A awmzian zawh chuanin mi rinawmte chenna tih ang khanin a ram hming kha a phuah ta a ni. An ram siam thatna tur khanin theihtawp a chhuah ta a, ram dang rawn inrawlh lohna turin anmahni leh anmahni intodelhna tur khan hma a la nghal char char a, tin mipui te zingah pawh inrahbehna awm lo tur ten theihtawp a chhuah a. An ram chhungah mipui inhrisel lo em em a, hun lai hian life expectancy mipui dam rei zawnga hi Kum 40 thleng awr a ni a, chutah chuan mipui hrisel nan tiin vaccine runpui te an nei a, kum hnih chhungin mi mak ta duai eng emaw zat an chiu hman a, chutiang vel chuan hma la chak a, tin an ram tui a tha lo em em a, tui a lo that theih nan thingphun runpui te a huaihawt a, tin mipui lehkha thiam lehkha chhiar thiam an tlem em em a, mipui te ziak leh chhiar an thiam nan pawh chuan hma a la nasa em em a, tin hmeichhia te rahbeh an nih loh nan Hma a la nasa a, a hun laiin an culture ah hmeichhia rah behna a lo thui tawh si a, mipa chauh ni lovin hmeichhia te pawh khanin An dodal hial a ni tih tur khawp khanin hmeichhiate dinhmun kha a humhalh a ni. An ram hruaitu amah mai ni lovin a ram hruaitua te pawh kha mipuiten an hlep ru lo a ni tih an hriat theih nan an lai khawvel tawngkam takin movable leh immovable property ho te kha mipui hriatah an pho chhuak a tikhan langtlang sawrkar an din a. A hma sawrkarna chelhtute ang lo tak khanin mi hausa bik intuamhlawmna induhsak tawnna ang kha a awm lo tih kha a lantir a. Burkina Faso ram chhung mai ni lo, ram dang sawrkarah pawh amah kha hriat a hlawh chho ta em em a ni. Chu chuanin hmelma a siam chho ta tlat mai a. A hma zirtirtupa kan sawi tak Toure-a zirtirna ang deuh khan colonial power te kha a ngaihtheih loh em em mai a. Kan ram min rawn awp bet a, kan rohlu te min sawk chhuah sak a, hei hi Africa ram min ti retheitu chu a ni a ti a. Chuvang chuanin heng colonial influence kan ti dawn mi, heng ram changkang zawk tena min rawn rah behna atang hian kan tal chhuah ngai tih kha a thupui ber a ni a. Chu chuan Ram, an ram chhung Burkina Faso pawn lamah pawh khanin hmelma a siam tan ta tlat mai a, chung zinga lar te chu chhim lama an ramri Ivory Coast te leh French te leh US te pawh an tel a ni. A chhan chu French leh an thiante lam ni lo lam tang tur a zawnga Soviet lam kha a hawi ta tlat mai a, chu chuanin ram hrang hrang atang pawn Burkina Faso kha an rawn bih thla ru ta riau a ni. Foreign atanga tanpuina an tawn theih tur ang te kha a duh miah lo a, a ken tel eng eng emawni khanin an ram siam thatna tura hmasawnna lam tur kha a ti thuan awp a hlau a, chuvang chuan ama control theih chin, anmahni intodelh theihna chin, a thuneihna chinah khan a in-concentrate a, chutah chuan an ram siam thatna tura a ngaih agriculture lamah khan theih tawpin hma a chhuah a, a hlawhtling reng bawk a, 1983 atanga 1986 inkar khan Burkina Faso-a an thlai thar ti mai ang, cereal production-a kha za-ah 75 in a pung a ni, a putna sang em em a ni. Tin, hetih lai hian tuna lar em em International Monetary Fund, IMF, kan tihna loan an pek tum te pawh a duh miah lo a, kha khanin Ram pawn lamah pawh hmelma a siam chho ta tlat mai a ni. Hei bakah hianin ram pawn helam Europe leh American ho influence a awm duh lo khan Africa ram chhung inthurual a, anmahni inchawi kan tawnna Pan-Africanism an tih kha a tuipui em em a. Chu chuan an thenawm rama nghawng nei lian em em French sorkar kha A ti hel ru em em mai ni. French sorkar khan an ngaimawh em em mai ni. An thenawm ram Ivory Coast atang pawn hmelma a nei a. Hetah Libya ah Gaddafi sorkar atangin amah paihthlak duhna a lo awm bawk a. Tin, American sorkar US in a lo ngaimawh em em bawk a. Chutah chuan a thianpa ber sorkarna an din dawn a, amah thawhpuitu ber Blaise Compaore kha an hneh chho ta a ni. Tichuan, a thian tha bera ngaih engkim a thuruk zawng zawng a hrilhna thin Blaise Compaore chuan 1987 October ni 15 khanin coup an tih sorkarna paihthlakna kha a huaihawt ta a ti tawp mai ang. Thomas Sankara kha Parliamentary building ah khanin meeting nei turin an kal a, chutah chuan Blaise Compaore leh a thawhpuite khanin silai an rawn hmet puak a. Thomas Sankara chanchin a an sawi ngaihnawm tak mai chu An bodyguard te an thah vek hnu khan a thian minister ama lam tang mi 20 bawr vel an awm atah khanin chung ho te chu an thutna ngai a thu turin a hrilh a, tichuan keimah hi lo an duh chu tiin a kal chhuak a, pawn a thlen ve leh chuan amah paihthlak duh tu te lam khanin an lo kap hlua vawi engemaw zat an kap a hmunah thi nghal a ni. Mahse amah paihthla duh tu te hian amah ah mai an duh tawk lova. A minister dang te kha an kap hlum teuh bawk a, mi pakhat chiah a dam chhuak tih a ni a. Tichuan mipui nawlpui hriat mumal lovin thlanmual langsar lo deuhah khan an phum ta zung zung a. Amarawh chuan ram mipui ten a tukah Thomas Sankara thi tih an hriat veleh khan mipui sang tam tak kha a thlanah te kalin pangpar te an dah a, an tap rawi rawi a ni. Tichuan ama laka mi rinawm ho kha sorkar thar Blaise Compaore a hote khanin an zawng chhuak a, Tam tak chu an man a, an khung bet a, an vuah a, then chu an ram atangin an hnawt chhuak a. A thianpa ni thin a rin ngam em em, Blaise Compaore khanin sorkarna a rawn chhuhsak ta a ni. Thomas Sankara boral kha 1987 October ni 15 kan ti a, chuta tanga thlanga a liam hnuah chuan tuna kan sawi tum ber Ibrahim Traore hi 1988 March ni sawmpalia a lo piang ve thung a ni. A pianna hi Burkina Faso ram khawthlang lam Mohun province an tia chuan Kera thingtlang khua a lo piang a, amah hi khawpui nun rawn hre lovin thingtlangah a rawn sei lian a ni. Tichuan sorkar thar siamtu Compaore khanin Sankara hma lo lak an tawh hrang hrang kha a rawn ti tawp a, An ram hruaitu hlui ten mi tlem te a duhsak bik an innei a, an inhung tel tel a, hausakna a insem chhohna ang kha khang kha a rawn vulh nung chho leh a. Tin, an ram thenawm Ivory Coast leh hetah Sankara dodal em em French te nen an inkar a ti tha leh a. Ama sorkar dodal theitu tur ang kha chu an paihthla hmiah hmiah a, then an that a, khati khan an nuai chimit hmiah hmiah mai a. Thomas Sankara duh lo em em International Monetary Fund, IMF, te pawh kha a khawi ngam leh ta em em mai a ni. Tichuan multiple party, party dang rawn din a phal bawk a, election pawh December sangkha chu kaw sawmkaw pakhatah neih a ni a, awlsam takin Blaise Compaore hian hnehna a chang a, a chhan chu opposition party awm tur te khan Inthlan kha an boycott a tumah an in candidate duh lo va, awlsam takin candidate awm chhun kha chuan hnehna a chang a ni. Tichuan ram kha a enkawl chho ve zel a, Sangkha Zakaw sawmkaw pariatah election kha a rik an tia, a fair lo takin election kha nei leh a ni a, tah pawh chuanin hnehna awlsam takin a chang leh a. An ram inrelbawlnaah hianin ram dang sawi leh sawi hnu French ram kha an inrawlh thuk em em a, A bik takin agriculture leh mining lamah khanin an rawn inrawlh thuk em em a, an ram mipui nawlpui dinhmun kha a tla chhe telh telh a, amaherawh chuan ram hruaitu Compaore kha chuan a kher em em lo va. Kum sanghnih a lo ni chho va, Africa rama ram hruaitute zingah chuan rorel rei ber te zing ami a ni a, mahse a mipuite dinhmun chu a chhia atangin chhe leh zualah a tla chhe mek a. February sanghnih pariatah chuanin Mipuiten an kham thawkhat ta a, tin eitur, chaw, food an tih man leh fuel kan tih oil man te kha a lo sang a, chuvang chuanin an ram khawpui Ouagadougou-ah chuanin nawrhna nasa taka huaihawt a ni a. Chutih lai vel chuanin tuna kan changtupa Ibrahim Traore pawh a career a rawn tan chho ve a, Sanghnih Pakua Burkina Faso Army-ah a rawn inziak lut a. Military Academy pakhat Georges Namoano an tihah chuanin officer training turin a inziak lut a. Tichuan, Sanghnih sawmpahniha Lieutenant a rawn pass chhuak a. Morocco-ah a zin chhuak leh a, special training neiin Anti-Aircraft Warfare Instruction tih training neiin Morocco-ah chuan a kal chhuak leh a. Tichuan, an ram a rawn haw leh hnuah chuanin an ram hmar lama Kaya khuaah khanin Infantry Unit-ah khan dah a ni ve ta a ni. Tichuan, an ram dinhmun a lo tla chhe telh telh a, Sanghnih chuan pakhatah chuan Compaore duh lohna kha a rawn so chang leh zual ta a. February thla chuanin Police custody-a awm lai Justin Zongo zirlai pakhat a thih avangin nawrhna an huaihawt nasa mai a. March thla leh April thla Sanghnih 11 kan tih kha maw tah khanin sipai ho an hel ve leh bawk a. An hel chhanah chuanin an hlawh tlem lutuk leh an allowance thenkhat a an lungawi lohna avanga hel an ni bawk a. Tichuan zirlai an lungawi lova, sorkar hnathawk an lungawi lova, Sipai lam an lungawi lo bawk a, khang lungawi lo inhlawm khawm kha nawrhna lian puia rawn chhuak ta a. April thla 2021 a lo nih chuanin President chenna bulah silai puak ri hriat a ni a, Compaore pawh chuanin an ram khawpui Ouagadougou chu an tlan chhuahsan nawk nawk a. An democracy sorkar chu a thiat ve leh a, tichuan Minister of Defence a invuah a, amah chu hotupa ber chu ni leh tho a. Buaina hmeh mih nan sipai ho hlawh a ti pung a. Aw, sorkar hnathawk te pawh bonus te an pe chho a, tin ei tur man te, fuel man te kha an ti hniam leh a, tin zirlai police custody a thi kha khami tan pawh khan dan ang takin ro a rel a ni ang tih te an tiam ve a, tah chuanin buaina kha chu engtin tin emaw khami buaina lianpui kha chu an hmet hmet a, mahse a ruk tak chuan mipui rilruah Helna kha a intuh nghet ta em em a. 2014 a lo nih chuan kum 27 zet ro lo rel tawh Blaise Compaore kha mipui ten an hnek thawkhat ta em em mai a. Tah chuan paihthlak an tumna a lian zual a. Chumi hmeh mih nan deuh chuan Compaore khanin an ram President hi term hnih chauh chelh thei hniang tih kha an pass ve ngawt a. Chutia an pass danah chuanin Kum 2015 amah kha chhuak tur a ni. Mahse a ui leh nge ni, a legislative member ho kha a hneh chho leh ta a. Tah chuan 2014 October thla chuanin President chelh theih hi term hnih cho niang tih kha thlak danglam khan tum leh a tah chuanin mipui thinrim kha an pungkhawm ta a. October ni 30 ah chuanin sorkar hnathawk te leh khatiang mi hrang hrang i rilru hel ho khanin Buaina an rawn siam chho a, mi sing chuang fe mai kha an parliamentary house ah khan an pung khawm a, tah chuan an vote thlak tur kha tih buai an tum a. Sorkar ina a control chanchin thar pek chhuahna broadcasting network ang chi te, radio station ang chi te an ti chhe nasa a. Sipai lam pawhin mipui te kha hmeh min han tum zet a, mahse a aiin a rawn pawng pawrh nasa tawh mai si a. Tichuan October ni 31 ah Blaise Compaore chuan President nihna atangin a bang ta a, hei hi an ram insiam thatna atan Burkina Faso ho Zoram thar kha lo thleng tur an ngai an hlim em em a, mahse an kalkawng a la thui dawn chauh a ni. An President ber Compaore a ban takah chuanin General Honore Traore khan Sorkar leilawk an chelh a. Chumi hnu chuan Lieutenant Colonel Isaac Zida hnenah thuneihna kha a hlan chhuang ve leh ta a ni. Chutia sorkarna a buai mup mup lai chuan kan changtupa Ibrahim Traore erawh chu Lieutenant a la ni a. Mali ram hmar lama an thenawm Mali ram hmar lama Islamic Jihadist hoin buaina an siamna hmet mit turin UN Peacekeeping Force a zawm a. Hetah hian kum li zet a va cham a. Musalman ho te nen khan an indo nasa mai a, Timbuktu ram chhung an tihah chuanin an inbeihna an chet that em avangin Traore leh mi tlemte te chu chawimawina pek an ni a. Tichuan an ram chhungah a rawn hawng a, an rama Islamic militants ho, jihadist ho awmna hmunah tho khanin post a ni leh a, Djibo an tih leh Otapuanu an tih velah te chuanin a che tha em em mai a. Khatianga hma a rawn sawn zel a chet that zel avang khan 2020 ah chuanin captain nihna pek a ni a, hetah hian kum 32 mi chauh a la ni. Sipai a tanna hmun atang chuan Ibrahim Traore chuan an ram sorkar inrel bawl dan kha uluk takin a en thla ve reng a. An ram sipai hruaitute chu an ram khawpui Ouagadougou-ah chuanin an awm khawm a. Anmahni an lo inhai vur a, an lo ei ru a, khatiang khanin nuam an lo tawl a. Khatih lai khan ramriah Islamic Jihadist hote nen inbeiin sipaite an thi nghek nghek mai si a. Tah chuan Ibrahim Traore hi a lungawi lo em em mai a, an sipaite ram leh hnam tan an pen chhuah a, an thi zuih zuih lai. Hetah an ram khawpuiah nuam tawlin an hotute an lo awm kha a lungawi lo em em mai a ni. Tichuan officer naupang ho, junior officer ho aiawha thusawi thin atan khan a rawn tang chho ta a, Junior Officer te lungawi lohna te khatiang chi an ram inrelbawlna thil tha lo lai lai kha a rawn puang chhuak ve chho ta thin a ni. Khatiang an ram buai nek nek chhungah khan hruaitu an rawn inthlak deuh sek a, eng eng emawni kha a rawn thleng chho mahse an ram dinhmun chuan hma a sawn em em lo va. Rock Mark Christian Kabore a rawn chhuak ve leh ta a, ani hi a hmaa Heta rorel rei em em mai Thomas Sankara that tup a, Compaore thianpa ni thin. Mahse, Compaore-a lak atangin a tal hrang a, a paihthlatu zingah khan a rawn tang a. Chu chu an ram hruaitu tan thlan, elected, thlan ngat kha a rawn ni ta a. Tichuan an ram chhungah khan ralmuanna rawn thleng tur a beisei a ni. Mahse, ram ralmuang nei kha a la harsa em em a ni. An ram hmar lam hmun area zau lutuk mai kha Islamic Jihadist ho khanin an ti buai ve ngar ngar a, khang Islamic Jihadist ho te kha puitu a rukin a phenah neiin an hre bawk si a. An ram sorkar sipai te kha Ralthuam an nei che em em a, supply a chhe em em a ni. Khatih lai khanin an Islamic Jihadist ho ai pawh khanin ralthuam an nei chhe a, chuvang chuanin an thi nasa a, an ram kha a ral mawng lo em em a. Tin, an ram chhungah a ral tlan, refugee kan tih ang kha, ram chhung leh ram chhungah khanin an tam em em a, mi mak ta duai hnih teh meuh mai kha chenna nei lovin an vak kual vel a, an ram kha a buai em em a, an sorkar pawn an ram 50% veka a control ang an ngai a. Mahse chu ai pawh chuan a tlem mai thei ni tih vel a ni. An ram kha a rukin a buai em em a ni. Tichuan, 2021ah chuan Kabore sorkar pawh chu mipuiin an ring zo leh ta lo va. 2021 kum tawp lam November thlaah chuanin an hotupa an rin lohna tizual turin Inata khuaah chuanin Islamic Jihadist ho khan sipai ho an lo lam bun thut mai a, sipai 53 lai an thi a, mipui an thinrim em em a, khawlaiah te protest kha mi nawrhna te an huai hawt a. An ram hruaitu Kabore pawh kha bang rawh se, mipui min hum him zo lo, chuti kha ti an ti a, an lungawi lo em em mai a. 2021 December thla chuan an ram mipuite an lungawi theih deuh nan tiin hmel thar introduce pahin Prime Minister an ruat a. Tichuan mipui thinrim zualpui kha hmeh mih theih a inbeisei a. Mahse kan sawi tawh ang khan an sipai te an thi nasa em em a, an ralthuam te a tha lo va, chuvang chuan lungawi lohna kha a nasa a. 2022 January ni 24 ah chuanin Kabore sorkar chu paihthlak a ni ve leh ta a, a paihthlatu hi Lieutenant Paul Henry Sandaogo Damiba a ni a. Tichuan ani hianin rorelna a rawn chang leh hetah hian Ibrahim Traore pawn a support tha viau nia sawi a ni a. March 2022 chuan Traore pawh chu Field Artillery Regiment ah chuan commander atan ruat a ni a. A post atan an ram hmar lam Islamic Jihadist ho awmna kha ruat a ni leh ta tho a, chutah chuanin Jihadist ho nen a inbeihna khan mawhphurhna sang zawk nen hlauhawm zawk nen dinhmun thar a chelh a ni ringawt a. Chutih chhung chuanin an ram khan hmasawn em em an nei thei lo va, Damiba sorkar kha a chak lo em em a, ram dang tanpuina te a ngen a, khami Islamic Jihadist ho do nan ta han ram dang tanpuina te ngen nasa a. Military chhunga sipai officer naupang te an lungawi lo nasa em em a ni. September 2022 a lo ni a, hetah hian mipui lungawi lo tizual leh turin Burkina Faso ram hmar lamah khanin Islamic Jihadist ho khan Sipai te an lo lam bun leh a, sipai 11 leh civilian eng emaw zat an thi a. Chumi chuan sipai inrelbawlna chhungah leh mipui zingah khanin helna a chawk chhuak nasa em em mai a. Chutah chuan Traore chuan hmalakna lian tham a nei ve ta a ni. September ni 30 2022 ah chuan officer te nau hote leh Traore te chuanin an ramah khanin Ku an tih sorkar paithlakna kha an nei ve leh ta a. A hma sorkarna chelhtu Damiba kha thlariat lek sorkarna a la chelh hman a. Traore leh a hote hianin thisen chhuak lovin awlsam takin sorkarna hi an chhuhsak a, Ouagadougou an hual a, an ram sipai tha, elite soldier an tih ho, Cobra hoten an tanpui bawk a. Zing khawvar tirah an ram khawpui Ouagadougou-ah chuanin silai ri hriat a ni a. Tlai lamah chuanin Traore chu an ram National TV ah khanin a rawn lang a, sipai hmaituam leh silai rual thuam famkim a inthuam ten an hual tup a, tah chuan Damiba sorkar paihthlak a nih thu an rawn buang ta a. October ni hnih 2022 ah chuanin Traore chu an ram a MPSR Council an tih sorkarna rawn dintu ah khanin an President atan puan a rawn ni ta a. A kar leh lawkah chuan Traore chu an ram President atan lak luh a ni a, hetah hian kum 34 mi chauh a ni. Traore leh a hma kan sawi Thomas Sankara te kha in an nan ngah em em a, Traore dinhmun pawh Thomas Sankara dinhmun lo kal tawh a lo thih chhan te leh a hma lakna hrang hrang nen khanin chhui zawn theih tam tak a awm a. Tichuan, President a nih atang chiah hian Traore chuanin an ram indona Burkina Faso mipuite An dam khawchhuah theihna tura indona ah sorkarna lei lawka an hruaitupa angin amah chu a inchhal a. Tichuan, uniform a kalna hmun apiangah a identity ni tur khanin a ha char char a. Hmun hrang hranga check post te a tlawh kual a. A main priority a thil tum bulpui berah chuan an ram mipuite sahimna, an security kha a ni tih kha a thupuan hmasak ber a ni a. Ram pawn lam atangin sawiselna dawng nasa hle mahse ram chhung mipuite chuan an tan em em mai a ni. Thomas Sankara a hma kan lo sawi hrep tawh ang chiah khanin an rama influence rawn nei lian em em, thuneihna rawn chang thuk em em French sorkar imperialism ang kha khang kha rawn do dal nghal pang mai a tin corruption eirukna rawn do nghal em em bawk a. A hma sipai lal lo ni tawh ten General ah te an in promote chho zung zung ang kha duh lo a, Captain la nih reng kha duh a, tin President a nihna anga a hlawh pawh la duh lo a, Captain a nihna a hlawh chi kha la la duh a, chu chuanin an ram siam thatna tur atan corruption a do a ni tih leh ram siam that kha a thupui a ni tih kha a serious tak zet tih kha a lantir a ni. October 2022 ah chuanin an ram mipuite himna atan tiin Volunteer eng emaw zat a la ta a, mi ching chuang fe a la a. Khang volunteer te kha sipai ho te bulah an training ang a, sipai te patrol rualin an patrol ang a, an duty bawk ang a, an mipui te venhim hna kha khang volunteer te khan sipai te kha an tanpui nasa dawn a ni. Chu chu Islamic Jihadist ho. laka an mipuite an ram chhunga hma kan sawi ang khanin raltlan an tam em em a, mipui kha an ral muang lo tak zet a, khami venhim hna kha a dah pawimawh hmasa em em a. A tum danah chuan mi si nga vel tal kha rawih an tum kha a ni a, mahse chu ai tam chu an rawn in volunteer a, mi si nga ai tam fe mai kha an rawn in pe a, chu chuan an ram chhung mipuite support na a dawng tha em em tih kha a lantir a. An ram economy siam thatna tura pawimawh tak mai pakhat chu mining lampang a ni a, a hmain Compaore heta mi khanin French ho thuneihna a pe thuk em em kan tih kha, a chhan chu an ramah hian gold an lai chhuak nasa em em a, khawvela gold lai chhuak nasa ber 15na an nia Burkina Faso hi, chu chu an ram economy innghahna pawimawh tak pawh a ni a, heta sawi len tel chak awm deuh ka source ina an sawi tel chu French hi khawvela gold reserve, gold ngah ber ram ah palina an ni a, ton 2436 lai an nei a. Hetih lai hian French hian gold mine neih mumal a nei miah lo a ni. Awmzia chu Africa ram atanga khatiang a ram awp beh ho ti mai ang, awp bek awp bet tak tak angin zuk lang lo mahse an ram sorkarna a zuk inrawlh thuk em avanga hetia a chawk luh kha niin a lang ta ber a ni. November 2023 ah chuanin an ram chhunga gold an siam chhuah ve theih nan anmahni ram siam refinery kha an bun ve ta rup mai a. Hei hian a tum chu a hma chuan gold kha an ram chhung atangin lai chhuak mah se gold bar a chang tur khan process a thui em em a, process na kha an ram chhungah an nei lo a, ram dangah an thawn chhuak a, kha khan an hausakna tur tam tak a ti chhia a ni. Chuvang chuan anmahni ram chhung ngeia gold refinery neia process ve khan an ramah khan hnathawh tur nei loh ten hnathawh tur an lo nei ang a, tin an sorkar pawn pawisa tam zawk a hui lut thei dawn a ni. February 2024 chuan an ram chhunga gold a ruk a thawn chhuak thin tam tak an lo awm tih hriat a nih vang khanin khang hoina permit an neih te kha an ti tawp a, an ram chhungah khan gold kha hup beh vek a tum ta em em mai a. Khatianga a tihna lamah khan ram dang atangin ngaimawhtu an rawn lian leh ta em em a, hetah a hma mi Thomas Sankara ang chiah khan French sorkar khan a rawn ngaimawh leh ta pang a ni. Tin, French mai ni lo a, US pawh an tel ve leh a, US sorkara military hotu lian tak mai chuan he thu hi a rawn sawi ve leh ta a ni. Captain Traore and Burkina Faso know that both you know whether it's the their their gold reserves that is all all those proceeds are are just in exchange to protect the the junta regime. Traore hian an ram chhung siam thatna atan theih tawp a chhuah lai khan lehlamah amah phiar rutu kha an lo tam em em a, assassination attempt kan tih amah thah tumna kha tawng tam em em a, vawi 15 chuang lai a tawng tawh a, hetiang chen chen dam chhuak hi sawi tur an vang em em a ni tih kha a ni bawk a, a security te an buai em em a ni. A hmaa an tanpui thin an thiante ni thin friends ho te khatiang ho kha a hnawt chhuak a, tichuan lam tang thar a siam a. Ta tan chuan Russia lam kha a hawi a, Russia nen inremsiamna tam tak an nei a, chu chuanin khawthlang ram ho a ti lungawi lo lehzual a. 2023 January khanin an ram chhung a awm ve reng Islamic Jihadist hote an ram helna Mit mit tur te khatiang atana lo awm ve reng French military ho kha an ram chhungah in awm a ngai tawh lo ve, nangni chu kan lo awl ang che u a ti a, chhuah nan thla khat hun a pe a. February thla 2023 a lo nih chuan French sipai an ram chhunga awm zawng zawng te chu a haw tir fai vek mai a, chu mai ni lo a French ambassador pawh an ram atangin a hnawt chhuak a, tin French ho ina an control Media lampang pawh a tih tawp sak vek a ni. Chu 2023 February ni chu heta 1990 atanga French inrawlhna thuk tak hnuaia an sawrkar lo awm ngar ngar kha 2023 ni kum hmasa mai khanin a tawp ta chiah a nih chu. Chu chuan hmelma a siam sak ru nasa em em a ni. Traore hi. Tichuan an ram thenawm Africa ram khawthlang lam in tel khawm ECOWAS an tia khang huh khan sipai sorkar awm kha tha an ti lo a, democracy sorkar siam turin an duh a, kha kha tul a ti ve lem lo a, tah chuanin a thenawm ram pahnih sipai sorkar ina an hnehchhuh ve mek tho Mali leh Niger ho nen khan an inthurual a. Tichuan ECOWAS atang khan banna an theh lut a, anmahni ram pathum khanin Alliance of Sahel States an tia, khami in thurual ram kha an rawn din chho a. Hei pawh hi ram dang sorkar chuan an ngaihmawh em em a, an tuipui tak Pan African Nationalist an tih mai. Africa ramte in thurual ho a, ram ropui tak dina Africa continent hi ram chak takah ding chhuak ila, khawthlang lam Europe leh America ho in rawlhna atangin tal chhuak ila keimahni in in to delh ila, hmalam i pan ang aw tih kha an tuipui em em mai a. Mali ram chhunga Islamic Jihadist ho in an buaina an siam te pawh Mali sorkar tanpuia hneh kha an tum ber a lo ni chho a, tin khatiang lama buaina tawk ve nasa em em an thenawm a mi Guinea te pawh kha tanpui an intiam bawk a. Chutiang chuan tunah hian hmalakna an nei ve mek a, boruak kha a inmung chho mek a, news kha a awm chho zut mai a ni, sawi kim pawh a har tawng a, ka sawi loh hriat tam tak nei pawh kan awmin a rinawm a, engpawh ni se keini tum ber chu heta an ram chanchin leh heta amah ang tak mai An ram hming pawh lo phuahtu Thomas Sankara chanchin leh a thil tawn zawng zawng te khat atanga tuna Traore dinhmun dik tak kha rawn tarlan kha kan tum a ni mai a. Thil update ber ber kha chu kan cover seng lo tur a ngai ila. Amaherawhchu Traore hian a innghahna lungphum pawimawh em em pathum awm chu mahni intodelh a ni a. Pahnihna chuanin ram pawn lam Europe leh American ho inrawlh lova anmahnia inrelbawl kha tum em em a ni bawk a. Tin, pathumna chuan Africa khawmualpui ram hrang hrang te in lungruala hma lam pan kha a tuipui em em bawk a ni. Africa khawmualpuiah hian Thomas Sankara hnu lamah khanin ram hruaitu tha chhuak em em an awm lo va, Ibrahim Traore hi a rawn langsar leh nalh mai a, chu chuan Africa khawmualpui thalai te a motivate nasa em em a. Hmun hrang hrangah amah thlawmna an lantir a, kawng zawh te a awm a, Africa mai ni lovin Europe ah te pawh thleng hial a, chumang chuan duhtu leh tantu a ngah em em a, chutih rualin ram chak zawk te khanin an ngaihmawh em em mai a, chung zingah chuanin America leh France kha a langsar zual an ni ta a ni. Engpawh ni se hmalam hun a hriat rih lova, tunah hian Traore hian a ngai rengin An ram hmar lama Islamic Jihadis ho kha a la do reng a, tin assassination attempt kan tih amah thah tumtute khan an la bei ve reng bawk a, a dinhmun hi a derthawng rualin a huaisenna kha a ngaihsan awm si a. Helai Mizoram atang pawn tuipuitu kan tam em em mai ni tih kha han sawi tel ta ila. Awle, Ibrahim Traore hi request a tam em em a, ka rawn ti thei har khawp mai a, ngaihdam kan dil a. Amaherawh chu sawi tawh ang khan Ama chanchinah mai khan a tawp lo a, a rawn piang a, engtin tin nge thuneihna a rawn chan chhoh kha ti khan tawp mai se chu awlsam deuh hlek tur a ni a, anmahni ram history zawng zawng nena khatia ih tun an dinhmun ti chiang tur khan kha kha a ngai si a, a content pawh a thui lo thei lo va, tin keimah hi ka aw hi a pui viau lo a, han tawng ring a, han tawng rang tur ang te hian ka phah em em lo va, ka tawng pawh kha a lo ni niap niap mai thei a, engpawh ni se min hriatthiam pui a, Tawng lama chak lohna te pawh min hriatthiam sak kha kan beisei tak meuh meuh a. Awle tawp thleng min thlir sak avangin kan lawm a, next video ah kan inhmu leh dawn nia.